Mimal hmanga Pathian fakna hla sak tur kha Bible chhiar zawhah kan ko mai dawn a nia. Zanin kan thupui tur chu Sap tawng deuh reuh a nia. A vuah dan chiah pawh ka thiam lo va. Rilru dik tak kan ti mai ang chu. Rilru dik tak, a lama rilru dik tak tih zawk ila a tha ang chu. Formula nge kum tih ni an ti dawn nge chu chu apply tur a ni a. E plus R equal to O E plus R equal to O a nia. E tih chu even a ni a, even tih awmzia chu thil thleng, kan chunga thil lo thleng, thil lo thleng hrim hrim thin hi a var emaw a dum emaw, lawm emaw lawm awm emaw, lungchhiat thlak emaw, vanneihna anga lang emaw, vanduaina anga lang emaw chu chu lo thleng thin hi even tih a i plus tih kha chu belhna chhinchhiahna mathematics a chhiar bawk a, belhna chhinchhiahna plus kha a ni a. E plus R tih a, R tih chu response, response tih awmzia chu dawngsawng emaw hmachhawn lo mikhual lo treat dan, lo set dan kan tih ang chu a ni a. E plus R equal to O khata O tih chu khata a result lo chhuak kha outlook, outlook tih chu a rah chhuak a result lo chhuak kha. I chunga thil lo thleng i respond dan a zirin a result a lo chhuak dawn, a tha in emaw a chhia in emaw. Chu chu a kal hmang deuh tur zawr zawr a ni e. Chronicle pahnihna bung 16 chang kua Chronicle pahnihna bung 16 chang kua. A lama rilru dik tak putute chunga a chakzia tilang turin khawvel zawng zawnga Lalpa mit chu a leng ruai ruai thin a ni. A thlak takin thil hi nih hi tuna chinah chuan do i nei reng tawh ang. Rawng bung 12 chang hnih. In rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Lalpan a thu kan chhiar kan za tan mal min sawm theuh rawh se. Le. I van duai dawn nge? I van nei dawn. Tih hi mak deuh chu Pathianin dan a nei a, chu Pathian dan pakhat chu I van duai dawn nge i van nei dawn tih hi Pathianin. I thu hnuai a dah. Chu chu i rilru put dan a zir a ni. I rilru hi i thu hnuaiah a lama rilru dik tak putute chunga chakzia ti lang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai a. A leng ruai ruai a nih chuan a chak zia tih lan han saw hi a chak hle a, nimahsela mina zawnga a chak zia ti lang thei lova a dan kala a chet thei lo avangin ama dan pela a chet dawn lo avangin chu chu ama dan pela a chet dawn lo avang leh a chet duh si avangin a dan chu min hrilh ta a. Chu a dan chu a lama rilru dik tak put a ni ta a. A lama rilru dik lo sawi hmasa ta ila, a lama rilru dik lo pakhatna chu mahni inkhawngaihna a ni a. I inkhawngaih phawt chuan zau takin Setana kawngka i hawng a, i chhungrilah Setana i um lut a, tin i fate inkhawngaih tura tawngkam chezia i ka atanga nangmah chezia atanga chhuah phawt chuan Setana i um lut bawk. Inkhawngaih chung chuan Pathian nen hna thawh dun theih loh. Pathian chakzia a lang thei lo. Khawvelah hian lei leh van huap hian mitchak hmingthang pahnih super power nei pahnih hi an awm a, Lal Isua leh Setana. Chungte chuan an chakzia hi saw Sakhi-ah, changel-ah, sanghalah, vawkah ni lovin nangmahah tih lan an duh ve ve a, an duh an makin an thei lo ve ve. An thei lo tih kha helh a awl mai thei a, an thahruin a kin lo lam a ni lo a, dan a awm. Pathian chu dan hmang a che a nih avangin. He khawtlangah pawh hian ti ta ila, a ngaihthlak lo hreawm lo sela, dik taka thinlung thianghlim taka tawng niin, pangngai taka tawng ni bawkin rethei deuh deuh te pawh hi an awm ve ang a. Tlaithlak tur nei lo, pawisa puk ngai puk tur hre mai lo, rethei em em, misual ni si lo hi. Misual chu mi, mi zawng zawng Pathian hmah misual kan ni vek na a, hei mihring ngaihtuahna misual kan tih mai hi an awm hi. Misual ni lem lo kan tih pawh a awm ve mai hi. Misual ni si lo, rethei em em. Lei bangah tak damdawi man tur pawh nei lo damdawi in pan reng ngai bawk si. Chutiang te, zanriah thlak tur nei lo tar chawm tu nei lo te khawngaih thlak tak hi i hmu ang a. Pathianin a khawngaih ve ngem? Tih zawhna lo kal ta. A khawngaih ve khawp ang, khawngaih tu Pathian a ni si a. Mahse, engatinge Pathianin chu nuah chuan a chakzia a lantir miah lo tih chuan chu nu chu va bel chiang ila Pathian lama a rilru put dan a lo dik miah lo. Mi khawngaihthlak em em te chunga a chakzia tilang turin Pathianin Dan a nei chuang lo. A khaw mi khawngaih thlak tak te chunga a chak zia tilang turin khawvel zawng zawngah Lalpa mit chu a leng ruai ruai tih ni se, khawngaih thlak a piang te hnenah Lalpa hian a chak zia hi a tilang mai dawn a. Nimahsela, mihringina kan hriat thiam loh khawngaihthlak em em, tu pawimah sawi chuang lo, dam lo natna benvawn nei hmunpui pan ngai pan thei loh vang liau liau tih hriat reng renga thi ta mai te hi an awm a, rilru hi an va tina em. Nimahsela, chung pawh chu va bel chiang ila. Pathian lama Pathianin a duh dan, Pathian lama an rilru put dan a lo dik miah lo. A dik lo tih khan an rilru a sual tihna pawh a ni chuang lo. Rilru put hmang tur tihna a ni. Va bel chiang ngat mah la. I kawm i kawm anga a hmawr bawkna chu hei hi aniang, Lalpa pawh hi a an ti mai ang, Lalpa pawh hi a a lo ti rilru daih tawh, Lalpa pawh hi a tih tia rilru putu te chungah Pathianin a chakzia a ti lang dawn lo. Khawngaih em em in a chak zia ti lang thei lo in hrehawm ti takin Pathianin a en. Ani chuan a inkhawngaih tak em avangin Setana chuan inkhawngaih turin a bei a, a pawt kuna lungngai a, khawvel hi a hmachhawn peih tawh lo. Khawvel hneh turin tha a nei lo. Setana a pawt kun vek tawh. Kei te hi. A ngaihthlak chu nuam lo na a fiah theih nan han insawi leh lawk dai la. Min khawngaih chuang lo ula. Hamlet-a pa thla hrang deuh khan min khawngaih suh, ka thusawi hi bengkhawn zawk rawh a ti ang deuh khan. Sangha zakua sawmkua pahnih khan ka mit hi tha ta lo tlat mai a, mitdel certificate te hi ka nei a. MST Bus hi mi sorkar, Mizoram State Transport Bus, hemi bus ah te hian a thlawhna chuan theihna te hi ka nei a, min hruaitu tur pawh ka kep thei a, a thlawnin tawk fang kha ka hmang tawh nghe nghe a, mahse thlarau lam zawngin ka ngaihtuah a, Lalpa ka mit a del lo, mit del pawh ka ni bawk lo, ka renew duh tawh lo ka tia, ka ti thi daih a, ka card chu. Tunah te hian Low vision mit, mit del ni si lo, mit del aia chung deuh low vision, mit del chiah lo certificate te hi ka nei a, ka duh chuan Zion chhit velah te khuan tarmit dum vuahin lehkha khawng bawm sound box hungin ka zai thei ka duh chuan. Chutiang dinhmunah chuan ka ding a, hei Bible te ka chhiar thei lo va. Ka khawngaihthlak em em a kuan hnih khan ka khawngaihthlak ngawih ngawih a, ka indawm kun a, ka pa pawh hian min khawngaih em em a, pindanah khumah ka thu a, Mama tukin lam enge i khawhmuh a fiah deuh em? a rawn ti a, enge dam man ka neih ve a? Khawvelah enge ka tih ve tawh anga ka lo ti zek zel a, hrehawm ti tak inthlahrung tak rilru na em em hian tap lam pan hian a chho hnang hnang thin a. Khatih lai te khan ka khawngaihthlak tehlul nen Lalpa hian a chak zia hi ka chungah a ti lang miah lo. Pathian hi chu a rinawm a nia, a chhel te hi a chhel a nia. Min khawngaih ngawt ang Pathianin. Mahsela a chak zia ti lang chuang lo. Ka mit that loh ka chunga vanduaina lo thleng even kha. Ka chunga thil lo thleng even chu eng nge? Tichuan, mit that loh mit del ti tih kha a ni a, chu mit del ti tih ka respond dan, ka mikhual dan ka lo dawnsawn hmachhawn dan chu a dik tlat lo va. A nih chuan kan lam a hnekin hniam lam ka pan tlat. Ka taksa pawn, ka rilru pawn, ka hringnun hi hniam dawn. Lalpa chu ril ropui hneh loh nei lo hnehtu a ni a, chu hnehtu kawng zawh rilru pu tan lo chuan Lalpa chakzia a chhawr theih loh. Pangngai taka sakhi te, changel te, mau te, sanghal te a thil siam kan nih vanga min enkawl pangngaina bak kan chang thei lo. I inkhawngaih hle chuan hma hi i la tawh dawn lo. I hniam telh telh dawn. Pathian chak zia lang lo vanga Setana chak zia rawn lang anga. Tin, Pathianin, Aw, khu chu khawngaih pawh ngaih loh khu, a intodelh viau ve, a inkhawngaih khawp khu, an ti mai dawn che a ni. Vawi khat mah ka nui tawh lo ang a tih khawp a lungchhiat thlak vanduaina i hringnun hmalam hun zawng zawng pawh thim vek phui vek ang a ngaih theih hi i chungah thil a lo thleng mai thei. Chu chu mak ti suh, even a nih kha, thil thleng mai a ni. I chunga thil lo thleng hi i chhiatpui dawn lo va, i thatpui dawn bawk lo va, i chunga thil lo thleng eng anga lungchhiat thlak pawh hi an chhia a ni lo va, malsawmna pawh a ni lo va, malsawmna leh an chhia a nih dan zawk tak chu i respond dan a ni tlat. Respond tih kha lehlin fo a ngai lo ang chu maw? Dawngsawng hmachhawn tihna a nih kha. Mahse, he sermon ah chuan ka rawn hmang rim deuh dawn a nia. Mizo tawngin sawi hle hle la i lo ti rilru mai thei a. A fiah lo tlat a, kawl tawng a fiah kan tih deuh khan respond, respond tih chu dawngsawng hmachhawn tihna lo tih let dan, lo dawnsawn, lo mikhual dan tihna. Entir nan hetah chuan a tehkhin tawk tur ka thiam chiah lo va. Mizoram lamah chuan a thlawnin NLUP nuai khat te, sim nga te, sim hnih te an thil thlan dan a zirin an in tun nunna turin duh duh an thlan tir a, Beram bul. Sawhthing hmun neih, sapthing hmun neih, sangha dil siam, computer a eizawn kha tiang chi kha duan thlang a, an thlan ang ang phuhhruk nan bul tan nan nuai khat te, sing nga te, sing riat te pe a, malsawmna a ni. Mahse chu chu malsawmna a ni lo a, even a ni. Chu chu an chhiatpui vek dawn nge? An thatpui dawn tih chu NLUP chu engtin nge a respond tih kha Lalpan a en phawt mai ni. Eng rilru nge a put? Tunah pawh in inchhungkhurah engtin tin emaw mite tanpuina zarah emaw Burma nuai za hi rawn lut ve thut mai sela. Malsawmna a ni hrim hrim miah lo a nia. Anchhia pawh ni chuang miah lo. Engtin nge chu chu i lo respond dawn? Hetiang hian mi sawi dan tur che lo ni ta ni. Ah, khami An fapa Malaysia awmin nuai 50 a rawn thawn atang khan an respond dan a dik bawk a, Lalpan ti hian a chakna ti langa dawm kang ta ni hi. An fapa in nuai 50 rawn thawn atang khan an respond dan a dik lova ti hian an zui ral tan ta ni hi. A pasal sun atang khan a hmachhawn dan a dik avangin Lalpa lamah rilru dik tak a put avangin Lalpan ti hian a dawm kang ta nih hi, Lalpan a chak zel an tir ta, hetiang hi lo ni ta nih hi. A pasal sun atang khan a respond dan a dik lo a, a pasal sun chu even a nih chu maw even. Kha even kha a respond dan a dik lo avangin Ti hian zu te ina ti hian a tlawm ta hle a, tiang dinhmun en a lo ding ta a zui ral tan ta a nih hi. Nikum khan run lui a lian vak mai a, run lui lo pawh a aia lui lian Chinduin lui a lian hle mai a, a lui a lian zawk a, a luang chak zawk bawk a. Entir nan Chinduin lui chu darkar khatah mel 70 a chakin luang ta se. A va fintu, a va sutu run lui chu a luang dam zawk bawk a, te zawk bawk nen darkar khata mel 40 a chakin luang ang vel a ni ta a. Ani 70 a luan chuan a va su kha a lo khauh lutuk a lian zawk si a, a khuaptu a tang ta hlauh mai a. Chinduin lui chu run lui chu far khat mah va lut lovin a rawn let ta dul dul mai a, let dul dul mai a. Zan khat thil thuah pawh chim a zau sawt leh a sang hrut hrut a, tui khauh luang a ni ve chuang lo a, dil king kha a ni ta mai a, lian pung pung a lian pung pung a, kawlpui an tih a lo chim chho zel a. Chutah chuan kudam, buhfai dah thatna hmun te, dawr, bazar hmun te lo chim ta a, a a kam mai ang a, kiam tawh mai ang a tih beisei avang khan inthiar chhuah vut vut ai chuan an han nghak deuh hlek thin kha an muang sual ve bawk a, a then te chu. Chuan dan rual loh zan khat thil thu ah chuan a chim sang ta lutuk a, a then chuan buhfai bag sang khat te, bag sang hnih zanga te, bag sang hnih te, bag sang thum te. Tuin a chim sak ta a, an tap vawng vawng a, a then chuan, Awi, ka hmalam hun tawk ta, engtin nge ka nun tawh ang, engtin nge ka dam khawchhuah tawh ang, ka chhe zo ta vek a nih hi, an ti a, an mut a tui lo va, chaw ei tur a awm lo va. Samiauah sawn Sikulah mite tanpuina te, sorkar tanpuina lo tlingkhawm te, khawthlang lam atanga tanpuina lo tlingkhawm te pawh a ni bawk fawm ang e. Chaw hi an sem a, an intlar put a, an dawh a. Nuih za har har tumah an awm lo va, a lungchhiat thlak hle mai. Chu chu eng e tih chuan. Even thil thleng. Chutah chuan ka thianpa chuan mi pakhat hi en fal a nei a, putar a ni a, lungngai hmel a pu lo a, hlim hmel a pu zawk mah a, chaw a dawh ve mai duh lo a, varanda ah zial a zu a. Hmalam hun hi thlir phei vung vung ang hian a phur hlerh hlerh a, a ke chu zial a zu khu vang vang a, a hmel a hlim a, sap in smiling face an tih ang hmel hlim hi a pu a, a nui leh sen sen thin bawk. Midang tap a, lungngai a, chaw ei thei lo a an awm laiin. Ka pu, tun tumah hian buhfai engzat nge tuin a chim sak che? Bag 30. Bag 1000 a chim chhiat te, 2000 a chim chhiat te an awm a, an tap a, ka khawvel a tawp an ti a, an nui thei lova an mang ang a. Rumin an awm tak zet zet a ni. An rum tak zet zet a ni. Nang chuti zat teh mek chu a chim che si a. Enga tinge i va lung ngai ve lo em? I hlim em em tuk in mai hian ka hmu a. He tui lian hi even a ni a, ka chhiatna tur a ni lo. Ka thatna tur a ni chuang lo. Ka rilru a zir a ni tih hi ka hria a, ka respond dan a zir a ni tih hi ka hria a, a respond dan ka thiam a. Tuna tui lian hi ka vanneihna tur a ni ti zawngin a chhan chu tui lian reng reng chuan lei tha, lei hang a keng tel a. Ka phai zawl a tuna ka phai leh let a tui tling mek hi a kang ang a. Lei hang tha tlang rama mi a hnutchhiah teuh dawn a, ka lei da tawh chu a lo hang tha em em dawn a, nakumah bedam ka ching ang a, tuna ka chan let thum hi ka thar dawn a, kudam ka sak dan tur te ni ka mitthla ka hlim em em ni. Mi pek ka dah that dan tur te ka han suam tawh a, ka thar khawl lai vel te, ka han rem chho vel te, a market fuh dan chhoh tur te, ka sum lak luh dan tur te ka ngaihtuah a, ka hlim em em a ni. Tui lian hi ka lawm tak zet zet a ni. A respond dan an fuh chuan a lo lawm theih tlat. Respond thiam lo erawh chu an tap mai a ni a. Anih chuan i chungah thil eng pawh khua rel thuhmun an tih ang hian thil hi a rawn thleng dawn. I van duaipui dawn nge i van neihpui dawn? I pasal a sual hle a ni maithei. I faten nikhua lo a mu thei lo khawp in an siam thin che a ni maithei. Chu chu even a nih kha. Thil thleng i chhiatna tur a ni lo a, i thatna tur pawh a ni lo. I chhiatna tur leh i thatna tur a nih dan zawk tak chu engtin nge i respond? Pathianin a chak zia a rawn tih latna turin i rilru a awm nge? Setanan a chak zia a tih latna turin i rilru a awm tih hi a pawimawh ber a, mihring kan intanpui dan reng reng chu an chunga thil thleng hi kan en a. Kan khawngaih lutuk a, vehbur kan khawn a, pawisa kan khawn khawm a, buhfai te thawmhnaw te kan khawn khawm a, kan tanpui. Engvangin nge kan tanpui? An chunga thil thleng kan en vangin. Pathian chuan kan chunga thil thleng vang ngawtin min tanpui ve chuang lo. Pathian chuan kan chunga thil thleng avang ngawtin a chakzia kan chungah a lantir ve chuang lo. Kan chunga thil thleng hi engtin nge kan respond tih hi a en a, kan rilru hi a en ber. I vanduai lai ber pawhin i rilru a ni a en ni. I vanneih ber lai pawn i rilru a ni a en ni. A sermon tha lutuk an chibai an chibai tut but atang khan alawm hetianga a lo zui ral tan tak hi. A sermon tha lutuk an chibai tut but atang khan alawm Lalpan hetia chawisan ta. A khuangbuakah an zai tui lova khuangpu an inthleng a. Khuangpu dangin khuang an rawn buah a, an zai tui an la nawn ta tluk tluk an hallelui tuar tuar ta si a, khat atang khan alawm a zui ral tan ta. Khat atang khan alawm Lalpan a chawisan tan ta. Enge tih chuan Khuangpu zai tui theihna zawk Lalpa malsawm ti ta ila, Khuangpu an rawn thlak a, an zai tui hluah hluah kha Khuangpu hmasa tan i vel a ni. Thil thleng kha kha a rilru a dik phawt chuan Lalpa la chak zia kha pa khan a ti lang dawn. Dik loh phawt chuan tikhan a hel anga a hel anga a kawi anga Setanan a luhkhung nghal dawn. Ani chuan Setana'n min luhkhung nghal a awlsam ber chu kan chunga thil thleng en a, inkhawngaih a, inpawh kun hi a ni a. Chu chu sim hmanhmawh a ngai a ni. Kan zingah nula kan awm em ka hre lo va. Entirna nula tlangval zawngin han tehkhin ve leh Vel mai teh ang. Sawi lawk si se pawh awm lovin i bialpa chuan a han ban thut mai che a emaw lung a hersan thut mai che a, a ni lo leh midang a lo kawpsan daih mai che a. Dan pangaiah chuan mut lohna tham a ni. I lo innghat ve tawh si a, i nei ngei ngei tur. I kum chuan khawsak pui tura i lo dah ve thlap tawh a ni a, midang zawng zawng pawh i hmu chul vek tawh a, kha pa ah chauh khan i lo innghat tawh kha a ni a, mahse a ban che emaw neihsan daih che, kawpsan daih che a lo ri ta a, chu chu eng nge tih chuan event a nih kha, thil thleng. Chu thil thleng chu engtin nge i respond dawn? I chhiatpui dawn nge Lalpa chakzia tilang turin chu thil thleng hnuaiah chuan i awm dawn nge chu thil thleng chu i ke hnuaiah i dah dawn tih hi i ke hnuaia dah duhna rilru i put phawt chuan Lalpan a chakzia i chungah a lantir dawn. I inpawt kun a, i inkhawngaih a, ka tuar a, vanpui lo chi ni tih chuan a lainah ka riang e kei zawng kim leh zual a dawnin ka phu lo che a awm a lawm awm reng a lam keini ang te chu i ti phei vel a nih chuan hei hma lam hun hi eng lo mep mep tak a ni. In awk hlum lo tura tan lak fat fat a ngai. Zungawl vei lo tura in dan tang tang a ngai. Keini zawmah kha Kristian piangthar hian a kan em hi hniam lutuk a, Pathianin mihring em hniam lutuk te chunga chakzia tih lan hi a lo va miah lo. Kei te hi mi rilru hniam lutuk chapo ru tlat ka nia. Pathian nen hian a khawsak dun thei lo reng. A ni, a rilru sang si, a inngaitawm si, kei ka rilru hniam si, ka chapo si. Lalpa chakzia hi ka tem ve ngai lo. He tluang tlam taka min enkawlna pangngai hi ni mai ka chan tawk chu. Ka lungawina te hi a lo hniam a ni aw. Ka rilru hniam lutuk kha, rilru hniam lutuk hi Lalpa lama rilru dik lo a nia. Mahse a rilru ngawr ngawr reng chuan rilru sual tihna a ni chuang lo. Ril, Lalpa lama rilru dik lo tih awmzia chu a nula tlangval zawng bawk khan sawi leh lawk ta ila. Ka phu tawk emaw ka level tawk ka mit len dan vel te kha a lo hniam a ni ang a sawi pawl atangkam takin a ruk a an thil tih chu a sawi pawh zahthlak sia tiang deuhin Khatih lai a tleirawn chhuah chhoh dawn chhoh vel, hetiang ang a rim nam kan ang hriat chhoh vel, inngaihzawn boruak te, Pathian min siam than len chhoh dan zela a rim a ra kan ang hriat chhoh tan vel, Japan thei te chu nila biang tai, kawl thei chu nila puam kan tih rual chhoh vel kan nih laia ani hi chuan min duh se tia. Ka lo lungawi rukna te lo hniam zia kha e tunah chuan mi hmusit kan ang a, hmusit zawng pawh ni chuang lo hmusit te kan ni thei ngem aw ka hre lo a, lo ni teh reng pawh ni la kan sermon a fiah theih nan tunah hian nula tlangval ve ve ni ta ila kha nu kha chu Ka duh tawh lo reng. Eia, tumah hi phu lo hian ka inhria. Mi ang lo chu ni bik chiah lo va, mi ang a chhiar thei a hniam ber kha ni mai. Ka lungawina a lo hniam em a, chu chu lungawina hniam kan tih hi Lalpa vui tur kan ni tihna lama inzirtirna a ni lo. Lungawina hniam tih hi Lalpa lama rilru dik lo chu lo nia. Lungawina hniam tih kha lungawi lo vui tih zawng khan a kaih lek a bawp lawkah a lak theih a. Mi chuan khawvel hi an lo thlir a, Lalpa len zia hi an lo thlir a, Lalpa chak zia leh len zia leh a rilru ropui zia, mihring ropui zia, mihring a siam ropui zia, Lalpa nena hna lianpui thawk dun thei an nih zia an lo thlir a, chumi zemil zel chuan Lalpa hi a che hi lo niin rilru hniam lutuk kan kut chuan khami zemil khan Lalpa rawn che mai. Hausak hrim hrim tum ngawr ngawr a sum dawn len tum kha Lalpa duh zawng a ni chuang lo. Mahse, a then lungawi na chu hniam lutuk a. Zial leh kuhva an ah chuan a then chu lungawi tlat a. A tih theih loh alawm. Kha mi chutiang vel rilru pu tawp tan chuan chutiang te lakah chuan Pathianin a chak zia ti lang ngai lo. Chuvangin in faten rilru dik tak an put theih nan an em ti sang a Pathian chak zia, Pathian len zia. Tunah pawhin mi rilru hniam tak tal a nia Pathian thute sawiin rinna Pathian chak zia te kan sawi vak vak a. Tlem tlemin keimah ro ro a hma ka sawn tawh mai mai ni hi. Tunah te hian ka rilru hi a la hniam a nia aw. Mi chuan USA Bible School kal ten em viah mai mawle. Keini chu hetia Home Crusade velah te Lalpan Min la hmang duh chhung chu lungawi la kan ti mai a, lungawi tur pawh ni reng a, vui tur chu ni miah lo. Rilru sang, Lalpa lama rilru dik tak ti awmzia te hi lak kawih ngaihthlak thiam loh palh chu ka hlau khawp mai a. Lalpa chak zia leh len zia leh a tum ropui zia mihring te min lo em zat zia hi ni. Lalpa lama rilru dik tak pu a chak zia a tih lan duh zawng te mihring chu keini chu kan em a hniam em a ni. Zo hnahthlak keini hualngo vel leh chheh vel. Piangthar reng rengin a kan em tawk hi chu zu ruihna ruih tawh loh a hniam em dak tawh loh tih vel hi kan em tawk a nia. USA ah khuan Pu Lalruanga te hi an awm a, Lalruanga leh Siama an zai Lalruanga. USA hrim hrim ah khuan ui sikul hi a awm a, keini chuan ui ui chunga kan rilru put dan te hi a hniam khawp mai a, an bauh theih chuan a pangngai kan ti mai, lungawi mai. Chiu hiah chiu hiah a lo kal theih chuan e fing lutuk kan ti mai. USA lamah chuan ui te hi an lo beisei sang a ni aw. Chutah chuan Pu Lalruanga te ui chu ball a thiante nena an infiam vel hian selfish lutuk eng nge selfish tih chu mahni hmasial lutuk kha kha a ni a, kha ui kha keini chu nise ui te chu an tih dan tur lam kan ti mai ang chu anni chuan sem sem dam dam ei bil thi thi hi uiin an pu thei tih an awih tlat. Kha kha sikul pakhat an va dah an hlawhchham ve tho a, an la chhuah leh a, sikul tha ber an tih an va dah a, an lo siam danglam thei tlat chu ui chu. Keini mihring te mah in chutiang ang ui chunga rilru kan put phei chuan Pathian phei chuan i lakah hian beisei hi a va nei sangin a va em sang che em? Nang erawh chu i rilru hi va hniam em? Pathian nen hian a chakzia lo chen dun thei pawh hi in lo ni hleinem. Khiah khiah mai na a pa ṭhek ṭhek a ni. Pui hleu hleu tak a ni. Hal theih dan ka thiam ta tih inzirtir hi a dik a, hemi lam ringawt zirtir na dawng chauh hi dik chuang lo. Chak zia mi ti chak tuah chuan engkim ka ti thei. Mahse sawi tawh ang khan a side lehlam hnawl thawt thawt anga ngaihthlak hi a awl dawn lutuk a. Hnawl thawt thawt emaw? Lungawi mai tur, lungawi mai tur, vui tur tihna a ni miah lo. Mahse, lungawi mai ringawt tur a ni lo. Beisei tih sang tur. Chu chu pamham duham kan ni lo a, Lalpan chutiang chu kan pu lo chu hrehawm a ti zawk a. Chutiang ang a chakzia a saw theihna tur rilru kan pu lo chu hriam a ti zawk a. U Thara te nau chu Mama a nia do lian thang a. Ui hi an nei a. Mi ui chu an lo changkang khawp mai. Ka u i tarmit hi. Chhuatah hian han dah lawk la, theihnghilh ang takin hmun dangah han thut san teh, a ti a thut san a. Chu ui chuan tarmit liang a hmawrah chuan a hmuam a. A u U Thara chu a han pe. Aw, Mama te ui tluk lo hi kan va tam em? He leilungah hian letpan chhawng leh tui thim inkarah hian Mama te ui tluk lo hi a lo hnih thum thei dawn khawp mai. Eng pawh ni sela kan rilru a thar awm a danglam hi chu kan mamawh a ni. Ringtu kan nih hnu hian. Tunah te pawh hian nula tlangval bawk chu vawi khat chen sawi leh ta ila. Aizawla nula vantlang chung lam ber an tih mi ina nula changkang leh fel entawn tlak chhuan bawr an tih khuan tawng thu chhe loah tehkhin nan chu min beiseiin min Min hawi tlat mai se tlangval ni bawk ta ila. Ka duh leh chuang deuh lo. Ka ngam lo ropui dawn lutuk a. Ka rilru hniam zia chu chutiang ang chu a lo ni a. Rilru tih sang a ngai. Pathian rilru hi sang lutuk. A rilru sang tih hi a chapo tihna a ni lo. Rilru sang tih hian chapo hi mit thla miah lo tur. Pathian chak zia hre phak chumi zemila in adjust tihna chuan hma kan sawn ang. Chuti ni lo chuan ti hian chan tawka lungawi hi kan zir theih tawk a nia nga, rethei em em in a ti hian i thi dawn a ni mai. Pathian chu chak reng si a. Aizawl Temple Court Treasurer Pu F Kap Sang te ku hausa nia. Kan a hausa kan rin ai hian a la hausa a. Chutiang chu ni Lalpa an in duh tawk tawh la, i chak zir tilang tawh bik em em lo la, a neih tam tawh em hi tiin zawt ta la Lalpa chu a neih tam leh tam lo ka en hleinem, a rilru lo ka en. Hi Lalpa min chhan dan tur chu ni mai. Lalpa he nu hi rethei sia hei tlai thlak tur pawh nei lo ania, a tunu puk tur zawng turin a tir leh tawh ania hei i chak zia han tih lan sak mai teh. A chunga thil thleng ka en hleinem. A nei leh nei lo ka en lo. A rilru lawm ka en. Min ring tlat lo va. Ka chak zia a rawn tawng thei hleinem. A rilru pun hmang, ka lama a rilru pun hmang a dik hleinem he hmeichhai nu hi. Ti hi Lalpa min chhan dan tur chu ni mai. Chuti chu lo nih si chuan Lalsawla leh Davida te inthlir ila. Davida chunga thil lo thleng, Davidan even a tawng chu eng e? Tih chuan Lalsawla'n fei a khawh hlum a tum. Amah pa duat laia a nih ve thin tehlul nen lo duat lai lo tawp mai. Sawla hi chu aw ti mak khawp mai. Vida lo kal teh, hei kei chu. Ka lal hun hi tawp dawn hnai tawh a, nang hi kan ram lal tur i ni a, chuvangin kan mi leh sa te tha taka i hruai theih nan Bible te zir belh deuh deuh la, lal fing tak i nih theih nan Bible school changkang zawkah te zu kal la, ka lal zawi lal dawn si a, Pathian in hriat a thih che a ti hian tia fuih sauh sauh tur a nih lai hian thah dan mawlh hi ngaihtuah. A chawi lai emaw, khawi lai awm lai emaw, remchang a thah hi tuma that thei si lo a. Chutianga mahni pu zawn ten a veh kawi veh kawi nih chu hrehawm ve ngawt ang. Chu chu Davida tan chuan even a nih chu thil thleng. Mahse ani chu even a respond dan hi a dik tlat. Phuba lak theihna tur hi vawi hnih chiang tawk a nei a, Pathian hriat thih chungah kut thlak a duh lo va. Amah khawhlum tum tupa chhungah ramhuai a luh pawn tingtang a pelh sak a, ramhuai a chhuak thin. Davida kha bei let, Davida khan bei let dup dupin khawh ve fur fur se. A thah pawh that hial ta se la, Pathianin Davida chungah hian a chak zia ti lang miah lo ang. Josefa chunga even chu eng nge? A unauten an thi, an lawm lo, tawngkam tha hmu ta lo, mitmei tha hmu ta reng, mitmei, an mitmei tha hmu ta reng reng lo, an tawngkam tha hmu ta reng reng lo. Tawngkam chhia hlir a u ten an tawng khum. Naupang ber dawttu ni bawk si a, khawngaih thlak khawp mai. Chu chu Eden atan chuan. A u ten an hmuhsitna leh an tih duh dahna kha a chhiatpui dawn nge lal a ni tho tho dawn tih hi a rilru a zir a ni vek. Potiphar a nupuiin pawng sual dawn. Room fal tawkah an awm dun a, chhiahhlawh zawng zawng te an haw chawlh an la, an pitu chauhin an awm ta. Chhuat a nawt hraih hraih a, Potiphar a nupui chuan a han thlem tan ta a, Chef! Chef! Joseph! A thu hi har ve ang chiah. Eden chunga thil thleng. Engtin nge respond dawn? Central Jail ah tang leh ta a lung inah Lalpa lamah hian heta a naupan laia. A ute hnena an chhungkaw kima awm laia a mumang ah khan lal a nih tur thu hi a hmu tawh a. Lal a nih tur thu a hmuh ah khan a rilru a nghat tlat. Chu zu Lalpa lama rilru dik tak chu a ni a. Josefa hi lal a ni tak tak dawn nge tak tak dawn lo tih chu a unaute engtin nge respond tih hi Lalpan a en tlat. Sual sualin a thungrul nge, hauna haunin a thungrul nge mal a sawm tih hi rilru dik tak put chu a ngai dawn a. Zanin sermon chu sei deuh avangin kan sawi sem naktuk zanah part ii. This ii lo chhuak ang Lalpan rem a ti ang a. Chuti chu lo nih si chuan. In in tui lian in a hnawl vek lo ni ta se, i thi hma lo i tak tawh mai dawn nge? Lalpa chak zia lan thei nan mi ti chak tu ah chuan engkim ka ti thei i ti dawn. Lalpa chuan a chak zia lan tir phawt chuan Awi awm lo leh inthlahrun awm khawp hian a rawn che mai dawn a ni. Chuvangin khawvel hi thlir ta a, ka ngaihtuah ta mai mai ta kei chu. Ka chungah thil hi lo thleng thin a, ka ngaihtuah vung vung a, ka van duai dawn lo, van duai leh peih lo e a kha ti mai. Ngaihtuah vung vung a, van duai leh lo mai te. Vanduai hi ka peih ta tlat lo nih chu. A keini pawh kan peih vang an hlei nen. A khawih palh ang che i ti mai thei a. I peih vang a nih lo a i vanduai nih chuan vanduai loh hi a thei a lo ang. Vanduai tura siam. Vanduai tura siam i ni lo a, van nei tura siam i ni zawk a, mahse rilru dik tak kut a ngai. Chutah chuan eng pawh ni se, nang chu nang ni la, i fate. Inkhawngaih lo tura i beih, i siam, i tawng a ngai ni. Fate hi kan en dan a inang vek hi kan ti tam na a, a ngaithla tu ah chuan a lo inang vek duh lo khawp mai a. Pakhat zawk an duat bik deuh a hriat tlat hi i neih phawt chuan i rilru kha dik tawh lo a, a pawi dawn ngawt mai nang fa a. I unau Setana chakzia kan chunga a lanna, Pathian chakzia lan theih lohna lian ber chu sah zui ral bik nia inhriatna, chhungkaw chhehchhawl nia inhriatna, ensan deuh bik, Enkan deuh bik, zai zuih ral deuh bik, cheh zuih ral deuh bik nia inhriatna hi i neih phawt chuan Setana a chakzia lan tir tawh dawn, Pathianin a chakzia lan tir thei tawh dawn lo. Chuti ni si chuan nu leh pa te u, fa te chungah Pathian chakzia a lan theih nan inkhawngaih anga an inngaih theih tur te, ensan bik, en bik, Zai, zai zuih ral bik, cheh zuih ral bik nia an inhriat lo thei dan tur dap hram hram a ngai. Pakhat chuan mak deuh chu i nu leh pa ten ti hian chhungkaw hotu zawk ten an tawng thin dawn a ni. Nang ve kha ensan ni hian i inhre lak lawng a, thil thleng hian a ti pung a ti pung mai ang. Engtin? Rialno chhuat lai a awm i han i han ti keh palh ang a. Meng ta che, fimkhur ta che, engzah man ngei hria em? An ti zek ang cheng a. Rialno pakhat man pawh i thawk chhuak em? Fimkhur ta che, i mit chawngkawr te i meng ta che. Mau mit kut mai mai tun hlei nem, che chhu thin a che a. An ti zek ang che a, a hnuah i nauin. A tuktuk leh vel a maw? La hriat phak lekah la theihnghilh lo tur hun liam tam lo tura a rawn ti tlu ve, a rawn ti keh ve palh ang a. A rawn ti keh ve ang a, nang chuan i lo chik lu riau riau ang a. Keh ve leh ta chhuai mai a, chhuai Falam tawng takin rawih. Engtin an tih dawn a nih chu? A tih palh a nih kha, a power a ral tawh a nih kha ti leh zai ang a. Sual hi lut ngat ngut tawh mai a ni. Tha taka nun tha hi a tho tawh lo. A reng reng thu ah an dahna kha a kawng lai ve bawk a nih kha. A tih palh chu awm thei alawm. A reng reng thu ah tunge maw tiang kawng lai no lo dah reng reng ni a han ti tliar tliar a. A ti keh hmasa tu zat nih chu hre awm ngawih mai. Aw rual khai hi va tha em. Thil lei dil hian a sak tlau ang a, pakhat zawk hian rawn dil ve leh ang a, a awm remchah lai chuan lei ula mai lo an ti leh then ang a. Thil hi dil chhuak ve lawk thei lo ang a. Chutiang nu leh pa te in ni vak mang lo te hian kan hria a, a lo ni thei thin alawm. A bik takin fahrah i nih chuan fimkhur hle rawh aw. Inkhawngaihna sual hi mal nia inhriatna, vanduai nia inhriatna, nun ruak, nun ruak, nun pawp, Setana lo luhna tur hi fahrah dinhmunah hian a tam bik teh a nia. Fahrah Setana na zuam dan chu pui tak a ni. Engvangin? An inkhawngaihna hmangin. Thil an lung a lian duh a, an inngaihbel a, an inngai hmai thuai thuai a. Pathian an chak zia ti lang thei lo, Setanan a chak zia ti lang zel. Pathian in mal min sawm hlauh a, a tha lam zelin thil a thleng na a, chuti chung chung pawha Setanan chance a ngah zia hi han sawi ta lawk ta ila. Kan nu nau, kan nu chhang chhang leh hi naupang te a nih laiin aw kum chhunga a awm laiin chu lo piang tura chu Kum chhunga a awm lai tang rengin hla thu tawngkam an hmang taina chu leh zual ten inlen phal ta si lo a, fahrah takin a lo piang chhuak ta a, chu naupang te chu chuan naupang te nih laiin a nu chuan pasal a neihsan ta a, a nu ka tih chu kan nu chhang hnihna. A nih chuan chu naupang te chu kan nu chuan a enkawl seilen. Ama ril a rah ang chiah in enkawl ta a, chu mi chu chu naupang te chu fahrah a lo ni reng mai. Mu chu Kazi, Kazi pawl an kal lai tang rengin thiante nen an inhnial thin a. Thiante chuan, Aa nu ni mai, aa nu ni mai, an tih hian ani chuan, Aa nun hi mi ni mai, tih bak sawi thei a nei lo va. Chuan an inhnial chho thui zel an rawn an rawn lian chho a, aa pa ni mai an tiin. Ani chuan sawi tur a nei ve tawh lo. KG one, Class one, Class two a nih chhoh lai khan inkhawngaihna sualah a lo tlu lek lek thin tawh a ni. Setana hian a chak zia tih lana tur hi ngah em em a. Chuan Pathian zarah khawsa ve thei pangaiin an awm a, sikul tluang takin a kai thei a. A nu anga a ngaih a nu hlimi kan nu chuan kan nu a la ni lo na chu tih lai chuan duat takin ama ril a rah ang chian enkawl sei lian a. Fahrah tih hi hriat miah lo a, a lan danah chuan mahse chhungril lamah chuan amah chuan a inhre em em a. Lo lian zela nikhua te a rawn. Rei a thanglian chho zel a. A nu a nu hlimi chuan pasal a nei ve dawn ta a, hrehawm a ti em em a. A nun hi ruak ta vek hian a inhria, a inkhawngaih leh zual a. Pathian hian a chakzia tih lan lohna tur hi a siam hnem em em a, amah leh amah a insiam hnem em em a. Tichuan, a nu hlimi chuan pasal chu a nei ta a, keimah hi. Hrehawm a ti tak zet zet a ni. Chuan thingtlangah a nu pasal neihna ah chuan a awm ta a. Vakvai lungah na bulbal nei lo ni hian a inhria a. Mahse tunlai fahrah te chu an khawngaihthlak loh tehlul nen khawngaihthlak tak a ni. Aizawlah sikul a kai ta a, kan hnenah a awm a. Engmah Pathian zarah thachham lovin a awm a. Mahniah pawh a chungchang thu a chhungte nen kan sawi ho e, a hmingin fahrah a ni mai a. Fahrah nu leh pa kara sei lian aiin enkawlna mumal taka zirtirtu nen, evangelist nen hian enkawlin a awm a. A vannei fahrah tih hi hriat reng reng lo, a pute chuan a ti a. Ni e, nih chu ni na a, mahse kan hriat loh hian a lo ngah em em a. Nun ruak, nun khawhar, nun ruak hnawh khah ngai, chu chu Setana hian a hnawh khat duh em em a. Tikhan mahsela kei Pathian zarah rilru ngil ka pu a, a nu hlimila chu a nu ai mah a a ngaih zawk leh a nu tak emaw tih zawk mah a lo ni tawh a, nuam ti takin kan hnenah a awm a. Mahse Pathian malsawmna kan dawng a, fa kan lo nei ta a, kan fa lo pian chiah khan chuang ta, pawn lawi ta, lau ta zawk a inngai leh a, a ruk tein a khua harin hrehawm hi tiin a inkhawngaih leh em em a, a hnih lo piang a, ani hi chu awm vei ve hram hram, fa tak leh fa tak lo en dan tawngkam ah ti khan. Anih chuan Setana um luh loh dan hi dap a ngai ni. Fapa ngaite chu i mawl ti ila a na lo, Pahrawn chu i mawl ti ila a na mai. Tawngkam inang reng hi. Chuti ni si chuan aw mite mite chhungah hian Lalpa chakzia lan lohna tura Setana chakzia lan theih nana inkhawngaihna siam loh turin nu leh pa ten ṭan kan lak a ngai a. Mahse nangmah tak zawka kha a fahrah a khai nih tlat chuan Pathianin a chakzia a chungah a tih lan theihna turin inkhawngaihna sual hi i hneh a ngai. Pathianin a chakzia lantir duh tlat avangin engti zawng pawn awm la a lantir dawn tihna a ni si lo. Inhneh rawh aw, i rilru hi hneh rawh aw. Mi pakhat a awm, Nika a ni. Vanduai thlak tak a ni. Ban a nei lo, dinglam, veilam, la zia awm, ke a nei lo. Underpen bawp nei kan tih ang chi ang vel te hi tlem chu chumi thleng vel tur nen chu a rawn chawr thla ve a, chutah chuan barak ke ang deuh te hi chawr nawn leh a, chu leh chuan a kal a, hmanzanah TV ah a thusawi ka en a, mit a la khawp mai a, chu chu kum hnih thum linga vel a nih lai chuan inkhawngaih nasa a hre lo va. Mahse, kum a lo tling a, kum sawm, ral a lo kai a, kum 10 a nih, 13 a nih chuan a thian ten, Aw, kut i nei lo hi chu ziam tal pawh lo ni se, ke kher kher i nei lo a, heng em em hi chu han nei lo an ti an tia, inkhawngaihna chang a hre ta a. Hlim taka nun tluang pangngai taka hman ve tehlul nen a inkhawngaih chinah chuan a khawvel hi tawp nghal mai. Setana na chak zia ti lang mai. Intihlum a tum a. Inawhlum atan a har a thei lo, kut a nei lo, ke a nei lo. Dil ah te swimming pool ah te cheng thin. Chuan hetin step an kal chho a inbin thlakna ah te inbin thlak ve a, kha tia inbin duh lo a swimming pool dil chhuat cement char a zuin tauhlum a tum thin. An paw chho a tikhan a inbin ve thin a, tui hleuh te a thiam teh tlat a, mak khawp mai a. Hmanzang pawh chuan ka hmuh lai chuan a zuang vel a. A sawt ep ep a bawk thei a, tho leh a. Tian T-shirt hei a ha nghawng nei, thleng vel ban bul a ha ti khan aw T-shirt nghawng nei lo ni lai chuan inkhawngaih deuh deuh ban nei lo te hi a rawn kal a, an in ke leh kut a vai na lo nei si lo a, an zak thin a, an in a hnem hi chuan a hnem hneh thei khawp mai a, lawm te kha a lo awm kha, chu pawh chu. Intihlum a tum thin kha ni ve tho, rilru dik lo a put lai chuan. Mahse, Pastor in, Evangelist in Home Crusade in kar hnih in luh chilh a, counselling ngat ngat a, inkhawngaihna laka ta chhan chhuah theih nan chhan chhuak thei ta hlauh mai a, a rilru an her rem thei ta hlauh mai a, Lalpa lamah rilru dik tak a pu chu tunah hian Evangelist lar tak a ni a, India lamah te a rawn kal a, sikulah sikul tinin thalai te cho nan challenge siam sakin fuih nan an sawm a, zirtirtu ten sikulah a indaih lo thusaina bak kual reng a, tumkhat sermon-ah mi sing tel te an inkhawm a, a sing tel te an piang thar a. Engtia chutiang a Lalpan a chak zia tih lan le tih chuan a inkhawngaih tawh lo va. Inkhawngaih tur hian ka en lai pawh, ka en reng lai pawh chuan inkhawngaih tur hian chance a nei tha nia aw. Ka han insah dan hian an muang a, a hnungzang a lo that ang a, hiat thei lo ang a, a ban neih loh a hre chhuak ang a, a inkhawngaih ang a, a ha nawh loh ngai ang a, kut a lo nei lo ang a. Zunram ek thiar a lo buaithlak ang a, e min vin palh sela tuten emaw a rin awm ang e tih hi tawng ri hre palh zeuh se, lungchhia inkhawngaih vanduai intih amah enkawl hrep thintu pawn nin tum thinchhiat tum lo nei sela nin awm tih ri palh zauh ta se a inkhawngaih ang a tap ang a. Tih zawng zawng te ka ngaihtuah hian chung zawng zawng chu Setana luhna tur vek a nih avangin Setana hian engtin nge hna a thawh thei lo tih hian rilru ber hi a hneh miau lo chuan Setana'n mihringah hna a thawk thei lo a nih chuan Pathian chakzia bak lang tur awm tawh lo. A lama rilru dik tak putute chunga chakzia ti lang turin i inchhungkhurah, i mimal nunah Lalpa hian a chakzia hi a nia, u ṭawk tur vawn mai mai a, kawl that mai mai hi, rul a rawn ei mai mai hi a duh lo a, a chakzia hi a ti lang chak em em a, a zawng ruai ruai a. A lama i rilru dik, a lama i rilru put hmang, a dik leh dik loh Lalpa hian a en ruai ruai a ni. Chuvangin Lalpa lama rilru dik lo chu beidawn, rinhlelh, inkhawngaih, hmuhsit bik, zaizui ral bik, en, a chhe lama en bik nia inhriatna hi Setana'n min lakna tur a ni. Khati kha Zah inah kan sawi theih tawk ni sela, Lalpan a thu kan sawi te, kan za tan Lalin sawm theuh rawh se. Amen. Lawm e.